kumsang khazariat somkwa pathumania Willow Creek Kentucky a chuan Blackwood Chhungkaw an chenga anin hmun hi thatu tia chang anin ro chun chhon ania an chena indin tu ber hi chu Samuel Blackwood ni in lungal thei lai chhualama avan nei hlava ti chuan a thla te zel ro chunatan in ro puile nuam taka sakba ka hausakna a hnut chia ti chuan a fapa Eliza chuan an hausakna churon bel cha in milian taka a in siama summan sen lawan nei to ti chuan a fapa Thomas chuan a ro chun vele a Thomas hi pamel chale felfai thlap za om em mai ania Louisville lam nula mel cha em mai Eleanor nupuya aneya ahun laina na chuan an nun po anuam hle ni Blackwood Chhungkaw chena ina chuan mi hausa party ro puile nuam tak takan huai hot renga mase Eleanorin fanu a hring cha chu engki madang lam vek an fanu ming chu Abigail ni in Abigail pian zan chuan ruwa puiwa no na sura thlipuile tre ka thokna sa em boka asatlia lo hle darkar som pariat laya ve nuwa Eleanor chuan fanu a hring chuak nge a mase naute chu a chap mi alo angoi kar mayani chu naute chuan amit ron mengin amit mu chu aporam maya amit rong chu apol dalam silver rong lek ania chumi zan chuan thipuile ruwa thok chu a chol lo shima thilmak taka thleng an chhungkaw in chunga darthlalang zong chu a ke dar vek maya chen khat chuan khopuiri ina nguranga a ke ani an ringa chen khat chuan thil thim lam an mo pu thung Thomas chuan darthlalang ke zong chu a da bo tir veka chu mai lani lo hlimthla in mu theina tur thil reng a da bo tir veka an thleng le bungrua thira siam te po an da bo vek banga an sana tar thlengin bungrut le chi reng an nei to lo anin chunga chuan darthlalang reng lak lo phal to lawa Eleanor po chuan a pasal thu chu a hniangam lawa hlimthla ang mai chuan anun chu a mang chun zoma Thomas chu abuai a ina hun a mang tlema an chhungkaw sumdon na lungal thei buai pui chuan a buai kar tluan chak chhin ani Abigail po alandan shemi alavin alo seiliana pon chuak lavin a hlimthla po ala mu ve ngai lo ti chuan kumsang khat zariat somkwa pathum alo ni chuan Abigail po in kumsom pakwa alo tling ve don ta a ni ina pindana ron chun enrual chuan na thau chuaka anu ina thom huak tur ada chwa saksa chu ha in anu ne na tuk chuan eidun tur chuan chaukalam apan thla a apa hi ina ngai zen lo awangin cholui po an kil hau khat hle hemi tuk hi chu tuk dang ang ani lo tlat kailona a chuklai chuan an buai nak chu a mu a apa o ni lo mi padang o asia a chu o chuan anu minga kau lo mai an chia lo chuan Abigail chu lo mu in apindan lama lohan omri tur chuan a shila anu chu sumdon na lam thil buai pui ala buai ri thu a shil bok mase Abigail chu thil sha chian chak na chuan a khata an chia lo nu ne na chuan thil thlenga zota mase chia lo nu chuan bungro thar ron thleng mai chawani thu soin lo in ti buai ve lo tur chuan a shil ngal bom chu uluk takin an ron zon luta apa chuan an bungro thla ka du ngai si lawa makati hle a mase chia lo nu chuan anu bungrua tur ani thu chu soya anu in cheina pindan lama chuan an zon lut ngal daya anu hian bungro lama ngai sak ngai si lawa Abigail chuan makati hle an thil ron choi lu chu a enjui renga anu in anda na lai tura ko mu lai te chu phurmel hle in a sia a zon tu te chu film khur turin a shil mol an thil ron da chu asang emema ari mel em boka eng thil nge ani a she chak hle mai mase anu ina ron mu chuan rang taka apindan lamakal tur chuan a shil vele a anu o chu adang lam ria vina sia a hlau thong o dewani anu omdan chuan Abigail po chu ati hlau thonga inherina pindan lam chu apanta a mase a han hoilet le zewa an thil ron zon lu kha atuamna an lo phel meka thil tle dewani a thil mu chuan a mitala hle a darthlalang ani enchiana chak hle mase anu ina ron outnon le ta ka chuan
engma ka soi chuak lawang ti in anu chu atiama ma se khang hun chung zong khan anin chunga darthlalang om ngai si lawa tun taka anu in lak lu chan chu hria da cha ka azot reng boka ma se anu in nakina kan soi jok don nia tia chan ta ka chuan a pindan lama chuan muang chang in akala apa in anin chunga darthlalang lak lu a phal lo ti a sheve ani ate te atanga athala mumi alawania anin chunga thalan theina zong zong apaina da bawa a mela la mumi alawa alandan po ashelawa ma se chu chu nga ya anei to a atur verenga angai to awangin in mu chak na po anei lem lo ma se khatia anu indar thalanga laklu ta ka khan in enchin chak na ina khata a om hle hle theilo a pindana chuan tom rengin thil ei tur poina chuak to lawa tlairong bola lo huna thoma re deuta tia chuan a pindana chang chuan thom dim takina chuak ru dek deka anu dar thalang da na pindan lam chu panin alo re dia ka pindan chunga chuan lutin kil khata chuan dar thalang fit sari vela sang chu alawin hung lo a thin phudat da chung chuan a pan na ya anu nu mel thatak chu a chu nangim engang mel nge aput ve ang ti te chu a she chak em ani kumsom paka chung a mel lan dan po shelawa huna man nu chuan a in mu ve don ta ami chu ching wang in pen ni a pena darthlalang ma a tak chuan a ding ta muang chang in ami chu a han menga ama a mei che mu chu atan chuan ala mel shat ngai lo mei chia ani asangin atak sa chu a invo adik thapa asam moi tak chuan adara vo na pa amit rong chu a pol dal silver rong lek ania aming podeu thang maya moya ti hle zebrala ni lo amoya ni a mel chu kho chunga a mei che mu chin te mel angani lawa mei che moi le mel cha em an ti chin te ai de in a moi na mel cha zoka a ku chuan a biang chu a han khoya a chet ang zelin dar thalanga ama thla chu aron che ve a anuya dar thalanga a thalang chuan aron nui let sanga a biang sumoi em mai po chu avoi khat mu na ani rei tak a in thlir wanga ama le ama chu a in mel hria ta ni ber a in the ka dar thalanga a tharon che chu a chet aya muang zelin a che ti a she mai lo a in the kwal vela a tha chuan a ron zui ve zela amita khapa a khap zo chi a dar thalanga a tha chuan a ron khap ve chi a chuta tak chuan a phuzok a tol hnung dora a suang to ana mai ani yang ti in a fianan aban churang takin han phar china dar thalanga mi po chuan a phar ve a ma se arwal le chuang lo chuta chuan hlau na in aman chan ta a tol hnung le a tha po chu a tol hnunga ma se ama aina muang shet zel makti tak le hlauru deuh chung chuan a ding ngoi renga chutia adin reng lai chuan dar thalanga a tha chuan aron nuyani chu Abigail chuan anui lo ti a chiang si chuta dar thalanga a tha buk chuan a kut zung chang chu aron ti ni om tak hian a hmuya ada a chuta azet chuan Abigail chu a che chuak thot ma se pindana changa atlan chua ma chuan anu chu kongka a aron tlan luta engei ti pa chuan dar thalanga chang chuan aron pot sondora Abigail chuan chap chuang chungin a tha chet dan te chu anu a shila in en ve lo tur chuan angin ma se anu chuan oi saklavin a swang to na mai ani thu chu a shila hei wang hian ania ipa poin in chunga dar thalang lak lo phal lo ril ru chok boy thei ti in a shila ma se Abigail chuan chu tiang thu chu tu soi ma ala shat ngai lo wangin anu thu soi chu a oi lo ani lo kanui mi alawa dar thalanga mi kha min ron noya lom a che a ti le chuan anu chuan thin rim takin a pindana lut tur chuan a shila a vin thuai maya anu vin ala shat ngai lo wangin Abigail chu a phude uzoka ma se ala kal son du chuang lo aril ruwa zo na om chin zong chan na chu shat adu ama zongin he ina hian dar thalanga om ngai si lawa tinge tu na taka ilak lu ti na nu chu azota anu chuan a chan chu ipa hian thima mi da rei do lutuk
ilan dan siat ve hi iphu ani ti ina changa ma se Abigail chuan darthlalang chu a hlo om thu a soya anu chuan a hlo om lo thu shilin darthlalang ma ni thla mu theina ve mai ani thu a soya apa in pui thu na a thla ka oi awanga ana bo thu a soibok Abigail chuan a han en le a anu le ama chia chu an lo langa ama a thil mu danglam angkha engma omle to chuang lo ka mu swal tak tak amuni le ma se ka mu chiang si a ati le chuan anu chuan ni thil mu kha kumtam tak thimjinga huni man to awanga ni kha darthalanga ila in mu ngai lo wanga I mu swal ani kha ti ina shila aru malu tur chuan na tile atuk maya apa jin lo ho do na wangin darthalang thup baudan tur chungai to ngal char charangai do na pindana chwa san pa chuan Abigail chuan darthalang lam chu a hoile shama chuta darthalang a chuan ama a in mule ta darthalang ma chuan a ding to mi a si lawa chuta a tha chuan ron en wangin amita ron sia yani chu amak tilutuk chu a ang pho ringot anu chuan kalsong tura shilin darthalang omna kongka chu a kal rok a Abigail chu Zandria ehun ma zong chol hadam turin a shila ti chuan anu thu chu oin pindan lama chuan a chawa ma se aril ru anuam theilo athil mu la kha a mu chiang si anu kha naril runum nan a chong thamwan mai mayanga apa ngai dan kha adik zok ani aring ruma chumitlai an Zandria kilpo chu bawruak adang khop maya Abigail chuan a chu a khoi manglo darthalang chuan aril ru alwa ne lutuka atopa chuan in sum zo lovin nu thudik min shil ro engwangin nge kapa hian in chunga darthalang da phal lo kapian zan a kha neng thil nge thleng ti ina chong chuak ta phonga Eleanor chuan a fian ken chu da thla in engma a thleng lo boi ipa hi pui thu na a thlak tak tak oi thina nia ipian zan khan thli pui le ro pui thok chiama chu chuan a ngong na dewani darthalang a ke khan kho pui ri ina ngur wang ti a she thiam lawa chu wang chuan he tiang dan maksak tak hi asiam ta ani ipa hian darthalang hi lu le chhuana kongka a angaya ati lai mek chuan enge lut le chhuak tur chu ti na Abigail chuan lo zo thwaya Eleanor chuan lu thingin chu apoi mo ber lo pui thu na a thlak mai ani ma sang thon thu ina ken tel rin na maksak mai mole no pang ani ilaya jangin ipa hi api khan thon thu duk dak lawa shil china aril ru asuk sak zawani hi ipa hian tha ati danin ven him che atum mai ani sha thiam sham tumro ti in Eleanor chuan a shil fia shama he hi min ven him namo thuru ko khattani na hian thamuang taka om turin min be seimo ke mu min phal sak lo hi ven him na niang mo nge ke ma hian ka muata na indu lo thila om zo ti na Abigail chu thin rim takina awa anu mel chu adang nga sop mai Abigail chu chong chun zum zelin ke ma hian thil fel lo om tiro chu tiro darthalanga ka in enin phal lo chan ti in anu chu azota anu chuan rang takin akut chu avon saka boite nangma a engma fel lo om lo du thu sama cha ini imoi boka I chavek ati chuan ani chuan ka pai na hlo wang mai mo hei le chen min khwa khir thudik ka shedu ani nu khongai takin ka upa ve to boka thudik shiat ka phu ve to ani min shil ro ti ina nu chu thudik soiturin angen mola thudika shiat ma chu angoi mai don lo ti a shiat awangin Eleanor chuan thudik shil mai lo chu du than tura nei to lo reilo te chol datin muang changin a shiat du chu a shilta ilo pian khan imiti ron menga ma se ke ma min en lo ke ni zong mi en kanin bangkila darthalang chu I en wanga inuya naw sen piang hliman nui ngai lo nang po ini siang chu chuadania ipa chu ti hlau em ni darthalang zong aron ke le ngat phe kha chu ipa khan darthalang a changin engthila mo hian a hip chi a shwai bau chi atumani aring nget bura chuwang chuan darthalang reng hein chunga hian laklo phal talawani ti inanu chuan a soya Abigail chuan tlailama athil tonte kha ngai to chhuaka
kapa ngai dan chu adika niang ti in angai to aruneu newa chuta Eleanor chuan soi chhun zomin arwala thil theng palve mai mayania mase ipa khan thon thu hlui kha a oi thata tharau phir thon thuang kha darthlalang le lama tharau le lama ron pen chhuana hun tha zong ring angkha mase pui thuna a thlak mai mayani achang chuan darthalanga kan thla hi achemuang deuh anga hriatna a theya mase kandil ru in mi bum wang mai mayani ti ina soya Abigail chuan darthalanga athla ina mitaron siaite aron nuite amuya kuzung changa da te kha angai to kira amu swal mai mayani theina shelo ani chuan tuna darthalang ron laklu kha khoyami nge tingei laklu ti ina nu chu azota anu chuan ipi kanuta minro chunania ipa darthlalang inchunga a oma phalawa wangkhan ilanoya bungroda khomna a omrenga nikuma ipi athi ta ka khan ama shat rengnan le he ipa ngai dan a thlak lutuk mai pai thlak nan hian kala le tani ma se tuna chuan naktu ka ipa lo kir ma ngein da kir le katuma iril ru ati boy ti ka sha ta ka chuan kalau lalu thi ka ti swal le ti ka she chwa ka kada kir le ang ti ina soya anu fa chuan an la in hnial bap bapa ma se anu chuan athu thluk na chu so so na tum lo lung oi lo takin chu ei do kan chu a thosan ti chuan Abigail chuan thutluk na asiama engpo ni se zana darthlalang chu mu le nge yatum darthlalang phena chuan atharau phir pui a omemo omlawemo thil dangpo ni se ama chhon to nge yanga engkim zo chiang tur chuan a infui so sawa ansana inzan laya ko chia chuan a khuma chang chuan thau chhuakin thom dim tak chuan darthlalang omna pindan lam chu apana inchung thim taka chuan a indap chop nok noka ti chuan van nei thak tak main anu chuan darthlalang omna pindan chu alo kal lo hlo pindan chunga chuan a luta tha eng chuan alo chhun eng uta darthlalang po a in hun na nga ya alo la in hung darthlalang ma taka chuan dingin a thla chu a beta a khata kha ni ti ka sia voina khan ka mu che a han tia ma se eng thil ma thleng lo a thla chu alan dan ngai ngai chuan a omrenga darthlalang chu a han din nai dewa a silek lek to a in thlek wang wanga ronin lan ro eng thil po ni la eng po du la ronin lan lamin beta che ati nu po chuan eng tin ma la chuang lawa a hlau lek lek mel chu a in en reng chutia eng ma ron lan tak lawa chuan angai rat na mai mai ani aring le ta dewa anu thu soi kha adik zo ka ni aring le rum ruma darthlalang chu akal sana apindan lama chuan let le mai atum ma se chutia apindan lampan tuma a in her lai chuan darthalanga amit sira athil mu chuan amital la le ta a in her let le a atha po chu ala ding renga ma se ada na dang to a in her lai takhan darthalanga atha chu a cheve mi alawa a hanin enchianga amit rong chu atak deuh tlata hriatna aneya aruk chuan a hlawa ma se atha a chuan hlau mel reng reng mulawa melza matum ang mai hian atha chuan chiang em hian aron enlet kar thung ti chuan darthalanga atha chu chibai unaw nu ti inaron chong chhuaka Abigail chuan a hlau hle a ma se chana chang a shelo adin na nga ya chuan a ding reng a opo chu ama Abigail li o ang chia chi ani Abigail chuan tolhnun pa in tunge engei ni ti in okhur hlak hlak chuan a zota a chet pa chuan a thla chu a cheve mi alo chuta ron nui sang chung chuan nangma kania nangma kani lo bok nangma ni tur nangma le lama ngak tu kani ti in a changa Abigail chuan a she thiam lo hle eng le lam nei soi ti in a han zot le a le lama mi chuan I khovel le ka khovel indai dan na hi apan ema ma se anget em boxi ti ina changa ma se Abigail chuan ala oi thei chuang lo a thei lo do ta ni chu tiang thil the ni lo ka ngai ruat na mai mai ni
tak takin lo tin okhur dar chungin Abigail chuan a soya a tha chuan aron nui ta chiam mai anui ri chu darthlalang ke ri ang mai ani chu ipai na shil dan chem ni darthlalang hian do ta soi thei ti na shil chem ni har chuak ro Abigail ipa hian je paneya rei takilan dan po shilavin thi mai tan kha ti in darthlalang ami chuan a soya ma se Abigail chuan min ven hi ma du wang chawalom ti na chang let ma se Abigail nang ma ve thau kan hi pian lima changa chen kan ni khoveli than khan ke chu heta hian da kania nang le ke hi pum khat mi pakhat tur kan ni sin ma se thilkal swalin chen kan ni khopui ri wang te po kha ani mai thei tia darthlalang ami na soilai chuan Abigail chuan mak taka darthlalang lama hip tu a om ni chuan a sia kalaka chagin engthil ngei du ti na zota darthlalang ami chuan mi zong in an du ang mole nun ve ka du ikhovela khan minung ni ve ka du a ni sa te chote du khoi thei te ka du ti in a changa ma se Abigail chuan chu thil thei lo to pani engthil poni la kha iom na mun turani ti in a chang le ta ma se darthlalang le lama mi bok chuan hei ka om na mun tur dik taka inga yamo tuinge heta hian min dai siayam inu kha han zot le te nangma a fam kim lova i om chan hi i pian jana thil thleng dik tak kha zot la a ke vek ma a darthalanga an thil mu kha zot ro tuna taka darthalanga ron lak lu le chan thleng in zot vek ro darthalanga lak lu le chan hi mo ka tel lo chuan ni fam kim lo tia hriat wang ani a chan chu khang kum som pa ko chung zong khan nangma a kim lo a oma wangin zan ti ni tho a china i tho a veng reng in a hun a manga nangma a i peng poimo tak darthlalang phena a oma wang ani ti po sia tuna hian hun cha kan nei lain pum khat kan ni tur angin launa le darthalangin a chen chu pum khata kanin siam le anga ya ifam kim to anga kepo ka fam kim to ang ti in chiang takin asoya ma se Abigail chuan pum khata anin siam thei dan tur chu ashelo engtin nge darthlalang phena mi nen chuan pum khata kanin siamang ti in a zota a har lo lutuk ma ni in hlanna in pek na mangin hedai dan tu hi chu olsam takin a chha thei thisen mangin tia le lama mi in a chan chuan Abigail chu hlo na in a man ngal a hlo lo ti in a chong thlamwan masale te a thisen far khat te ani mai he darthlalang a hian i thisen farla chu chuan kong a hong don ti chuan ka omna i lo lu tanga ka hmuni lu ang ti in le lama mi chuan a soya ma se Abigail chuan a du lo heta ke ka tanga nangin kanu ni mangang mo ti in lung oi lo tak chuan a zota ingai dan chu adik lo Abigail kanin zomanga mi pakhat kan ni don chu thil ni dan tur ani reng bok confirm kim to don ka ti kha ti in thiam takin a thlema Abigail chuan an ngai to amuk hle a lelama mi soi ang tak khan khang hun chung zong khan ruak riawa in shiat na ane china ama a kim lo om tlata in shiat na ane chin he thil mak tak hian thudi ka soyangem afam kim na tur chu darthlalang phen maya hian a om tak em ti te chu angai to aru newa darthlalang a han nai chuan engemo hip tu a om thlat ni hian a sia darthlalang a chuan akuta handa a le lama mi chuan aron da ve boka ma se thil fel lawa om Abigail kut zungchang chu panga ani lain le lama mi kut zungchang chu paru kani tlat ke mai ni lo nang chu thil dang dai ni ti na Abigail chu a chong chuak le ta a ma se le lama mi chuan chete in danglam na kan nei mai thei ma se chu kan in zom lo ti na ni lo kan thlara chu thu mun thawala ni tia a soi po chuan Abigail chuan a oi thei do lo ni lo kapa in darthlalang da bo chan kha kata na i lo om wanga ni nang hian min buma kanun hi min nei sakitum ti in han chwa chala ma se le lama mi chuan ni love atira changa kata tur zo kania kata tur ve reng nei let ka tum mai ani alo ti let ve boka thinrim tak chung chuan Abigail she thiam ta che pum khat tur kan nia
ipa hian pum khat kan ni hi a hlau ema chu wang chuan min da sang ani in pum khat chu du mai ro I du lawani chuan thil poizo ka thleng don ani ti in a soi chai ma se Abigail chuan min tin a thei chuang lo nang chu darthlalang le lama om dai ni kha lo ti vata ni e tuna chuan thei ri la ve ma se inu hian darthlalang lak lu chana nei lom chu chu I hne na po a soi hau lo naktu ka ipa alo ho bokanga anuam chho viau do ne I lo thlir don ania tia le lama mi a chong lai tak chuan pen thoma ron ria Abigail thin chu a phungal dup dup tlan chhuah mai tum lai chuan darthlalang a mi bok chuan una nu he hi a top na ala ni lo nia a in chan don chau aron ti le shama ti chuan pindang kongka chu aron in hong chhuaya Abigail chu a phuzok darthalanga thla po chu apa ngai ang chi ani le to kongka chuan Eleanor chu thin rim takin aron luta khon wara khaya a mela chuan thin rim mel le hlau mel in pol ma se a chong chhuah ma chuan Abigail chuan darthlalang chu kokin a thlaina abiak thu chu chap chua vina soya anu chuan abana pot nai pa in enge a soi a thu soi zong zong chiang de vin soi ro enge shilche ti na zota oi lo ang kha na om to lo Abigail chuan a tira changa a top thlengin thil thleng zong zong chu a soi veka a soi zo chuan anu chuan lungai tak mela puto o lo lo top tur hi kania kumtam takaliam to a bau hlen to emo a chak lo to ka lo ringa ani lo poin adong song turin I chak to ka kangaya kati swalani ti ina soya Abigail chuan a she thiam lo hle nu eng thil nge thleng awa in zeb nei lovin min shil to ro darthlalang chunga chuan eng thil chiangi om ti ina nu chu a zot non le a chuta Eleanor chuan le lam hoin amit tui chu a shu zewa a ming che ka shebik lo boi tlang mi te chuan holo walker ten ti china ipa pi kha na thon thu hi a soi chin thil ti thei takan nia darthalanga in ena piang telanda nangin anin siam danglam theya ma se chu tiang ani chung chuan an ma ni polin tharawan nei lo an ding lama ku jung chang parukan nei ipa ngai chadlo em chan chu ipian zana darthalang lami hoi khan darthalanga I thla khan ku jung chang parukan nei lat chu chu ipa khan chiang takina moni chi chuan darthalang zong zong kha thok le khata aron ke veka khata china kha chuan ipa in darthalang reng reng he in chunga hian da phal to lo thisen mangin pum khata inin siam theya ti po kha I tharawa du wanga nia khongai takina thu o imi asu angche engthil a thlak ma ti su I tharawa lak sakang che mishing an man to chuan an taksa an lo a an nu nan nei sak thin ti in anu chuan a thil sha du chu a shil tange nge a Abigail chuan ani le a hla om ti sha chuan eng wangin nge he in chunga hian I lak lu ti in zota chuta Eleanor chuan thu thlenga thu thak nok pa in ipa hi TB ania a thimek ani ti in a soya Abigail chu anging loi thei a oi thei lo Eleanor chuan soi chun zomin adam lo na sa hle to a Louisville doctorin thare lo te che ahuna nei to thu a soya akal huna kanchunga thil thleng tur hi ka hlawani ti in a soya ani chuan ka pa na le darthlalang chuan ining zom na nge an nei ti na Abigail chuan a zota a chan chu ipa hian min veng hima nangma aveng him chi a darthlalang chau hi min ven himna ni lo ishat lovin itan thil tam taka tiasin ven himna in thoina doi thil thlengin itan thei to pa chwa chin ilo pian ma zong kha chuan ke point ka oi ngai lo ma se tuna chuan engkim ka she to a ipa ven himna tel lo chuan engma kan ni don lovani darthlalang hian engkong emo taka min chwa zalen thei ka be se ru dewa ma se ka hlawani konga omdon lo nin ka she to chuwang chuan darthlalang hi khu bawila naktuka ipa lo kir main kan da baw le mai don ania ani lo point kan ti chia ang ti Eleanor chuan a soya ti chuan an nu fa chuan puan lian tak la in darthlalang chu an khu a chutia an khu lai te chuan in en lo sham sham an tum chang changa Abigail chuan le lama mi chuan a thlir ring anga shiat na anei tlat bok
Eleanor chuan min hmu thei lo chuan engma an ti thei lo atia. Abigail chuan min hmu renga lom he in chhunga thil thleng po hi a shevek thei tia a chan le chuan I thisen manga I chua zalen ani lo chuan min tina thei lei nem tiin anu chuan a tong thlamuan vele a ti chuan an nu fa chuan pindan chu an chua sana an kal ngal mak bok chumi zan chuan Abigail chu amu hnet lo hle a darthlalang atanga kutin ron man atum lai te chu amu manga mu a hlataka janga aminga ama oang chia cheina ko thoma shereng bok jing khua alo wara zana muchat lo wangin Abigail chu chaw takin a thawa ro atla seng bok darthlalang chu anda bo to dona tuna chuan tui taka amut to abese in hasok sokin in hnuaya chuan a chuka anu in darthlalang alo zon chhuat tir lai vel chu azum mu a in beseya mase abese lo tak main in chung chu alo re diaka chaukalama an ompuite erong bola an chetla nak thompo tukdang anglo takin sia tur ommi alo ompuite intifaya chekwal po amulo nu tina awaka mase tu ma chang tu anom lo angaya chalo jana darthlalang omna lampin dan chu apana zana ankal san ang chia khana lo la inkal thapa abeng chu do nain achunga thom chu angai tha a mase eng thom ma chuang lo anu chu anuam sam lawani ringin anu pindan lam chu apana kongka muang changa hon pa chuan anu chu a aw pa a mase chan na adong lo anu pindan chung chu alo ruak veka akhumpo siamsa thlapina lo oma in chung kil tin maya chuan a zong kwala anu chu soilo tu ma mo nei lo aruak veka are em bok zan khathil tuwa an bo vek ang mayani achiai to hleya an bo vek chandu ro mangchu a han ngai to a aril ru ti nom nan anu chu a thau ma sa anga darthlalang chu ada bo mek to ani ang ti te ngai to aluya an chia hlote po anu in cholape ka wanga bo vek an ni te aring luya chutia ril ru chiai ru taka aum lai chuan darthlalang lam bok chuan aril ru ala peng le a pindan lam chu apan hnai le ta kongkabula ding chunga ai ngai to awang lai chuan a chunga chang chuan thoma sheta a kuta darthlalang ki ker thomani atol nung ngal dora kongka chu hona tum lo darthlalang chu mu le tum to lo bur anu om lo chan po hi darthlalang wanga ni ring chaukalama kalsonin aril rulak pen nan thingpuite chu a han in siama thingpuya in mek lai chuan sakor to lai lir thom chu asia a atho huai thei anu emo apa emo anni chu aringa manmo takin pon lama chuan atlan chuak to lai lira changa lo chuak a khal tu chu asiat ngai ani lo ti chuan a hnunga chang chuan muang chang hian apa chu alo chuaka a mu nun ber ain a cherin adang deu to na a thimai tur mel chu apulo apa a mu chu Abigail chu athoveng huaya a hlim hlebok apa chu chapur chungin alo loma Thomas Blackwood chuan a fanumit tuitla olsam dalutuk chu makati deu midang hawa mu telve lawa wang chuan an omna chu azota Abigail chuan zinga tho atanga mi zong an bo vek thu chu shil Abigail chuan thil ziep dangala nei ti a mela changina pa chuan shethiamin a hando pa ti chuan anu in darthlalang alak lu dan le a thil shat zong chu a soi chuaka anu le pa te thuruk a shat to thu thleng chuan a soya apa dam lo mel dang to sa chu a dan bel sop pa a mela chuan a ngai that lo na chu alang chuak hialani a driver chu poisa pe na hotira an pa fa chawa anom nu chuan Thomas chuan darthlalang omna lam chu apan vuta ataksa chaktolo emawang chuan abiangte amit khurte chu athuk duk to kongka alu ma chuan afanulam chu hoin aipte a thil fun chu agentira he hitlang mi ten tharau du omlo no kian na an man china nia ipi siamani ti na peya Abigail chuan chong swal lau tak chungin anu le midang zong chu darthlalang chunga mi khan ala ani theyangem ti chu apa azota apa chuan ka shelo le chu kan zong chua kang te na changa
tichuan Abigail thil ken chu pindan kongkhara chuan a hnoya engsim bolemoni chu aziak bok pindan chunga chang chuan kikri aron riker kera ariring to hle Thomas chuan thok hak pa in chabi chu a phor chuaka afanu chu a hnunga dinga engthil po thlengse darthlalang en mi alo turin a shila Abigail po chuan alu alo bungat pindan chunga chuan an luta zanlama anu ne na an kalsan ang chia chia kha alani ma se bawruak chu adang ema a uap chur ni mai hian a sia nu I omem ti ina jong chuaka ma se apa chuan zaizirin thom chwa lo tur chuan a lo shil ngal darthlalang lampan mai atum lai po chuan apa chuan adanga hi adu chu ani inu manga thlem lo che tum don in thunun lo chuan apoi thuyang ti na shila chutia Thomas a jong zo che chuan darthlalang a chang chuan thoma lo chuak ta an osia chan em ani Eleanori o chuan Thomas nang mai ni em aron tia an phuzok Thomas po chu ameng phok ve zoka ma se in thunun thuain Abigail ban chu nget takina wana changle chuang che in bum na ani hi ti ina shil o bok chuan Thomas khongai takin min puiro a chunga hian ka tang ka mu thei che u ma se ka chuak thei lo ti ina ron chap chuawa Abigail in sum zo lo chu nu ti ina chap chuaka darthlalang lam chu pan nai mai atum ma se apa chuan a hnuk lazual sawa inu ani lo in bum na ka ti to kha ti ina shil non le ma se Abigail chuan engtin nge kanu ani lo ti shiat kanu lo ni ta se kan puina mamo ta se engtin nge ti ang ti na pa chu azot le ta ma se apa chuan ipi pokhan ama unaw nu amua a unaw nu o mangina thlema in bum na ani ti pa chuan darthlalang khu na chu a han pot thla a chuta an mani ron en tu chu mishing ani lo ram takin Thomas chuan a khu chale ngal o po chu Eleanori o ani to lo Thomas thudik zongzong kha shil vek lo lola apian zana thil thleng kha shil ro ti in o chuan elsen takhian a soya amel po chu ngainat omlo takani Thomas chuan ngoi makro heta hian ti thei eng mai nei lo ti in a haule ta darthlalang phena mi chuan nui so chungin ti thei ka nei lo mo ani chuan khonge ni puile na thokte zongzong khanum ta ka ti thei ka nei lo ti chiang mo blanket te hi han hongla ka ti thei chu ishem mayang atia Thomas chuan afanu lam chu hoin darthlalang hi achak zel main kan ti chhia tangai a hantia Abigail chuan engtinge kan ti chhia tang ti na zotlet ngal wata Thomas chuan achunga mi ti chhia dan hi ka shialom kalati lawa chu kapi in minzir tir kha chiang takin kala shia ti ina changa Abigail chuan anu le midangte an chan chwa theina ani le ni lawa zo chuan Thomas chuan a chiang ngam chi alo ti shat takin ka shelo le ma se kan ti thei om chunani ti pain ip chu ala a damdoi ni om tak chwa phor chwa ka chemtemak tak lemdang dai tak a in kerna chu ala chuak boka he thila hian thisen angai dona phal takin ka thisen ka pe e ma se darthlalang hne na ni lovin he khovel le bawruwa ka khovel pahni te dai dan tu tinghe turin ti pa a akut zai atum lai tak chuan Abigail chuan aron po thak saka keiman ka tiang darthlalang chunga mi nen hian kanin zum thawa keiman ka thisen chu ka pe ang ati chuan apa chuan alo phal lo na sa ateu lo mai itilawang Abigail ishe thiam lawani a hlo omlutuk inin zum na hi ishe thiam phak ba kina thukani tia dan ngia la tumpo chuan Abigail chuan atilui chang changa ka chung ko tan le katan he hi ti kadu idam lava min veng him turin ichak tok to lo ti kanui na sha ta wangin helai hmuna hian min shwaya keima awanga thlenga nia keima nge in chin fel kadu ati tlata wang chuan apa chuan a phal sak tange nge a mase a hlo omlutuk thil pakhat te po ti swala om chuan engki ma chhevek don chu wang chuan ka thu ngai changla ka soi ang zelini ti don nia ti in uluk takina shil ti chuan Abigail chu darthlalang ma a chuan hnai lutuk lava ding tur chuan a shila chemte le eng hlowe moni chu kengin Thomas chu a
fanu sir chi a chuan a ding boka ka thu cham tur hi thu hlui to takania ishe thiam lawang ma se omzeril takane ani he thil hi kan chan to chuan alak lo a top san the ni lawa eng thom po shala top san zuang che tin darthlalang atang hian eng po lo lang se second khat lek poien tur ani lo he thil hi ka hlo tlin chuan inu le midang te chu an zalen vekang I in ringem tia azo chuan Abigail chu alo bung mata ti chuan thu chu Thomas chuan a cham chanta a cham pa chuan Abigail hwal chuan hlo chu a phul zela chuti la chuan darthlalang atang chuan chap thoma lo chuaka du tok ro Thomas min tinania khonga takin Abigail pa khadang ro tin Eleanor o chu aron che chuak rong ronga Abigail chu a phu ve deu mase a top san du chuang lo apa thu chama chuan aril ru chu apelui tlata ti chuan Thomas chuan chemte chu pe in thisen farthum darthalanga themte poi ti far tur ani lo chhuata khan farti rangche ti ina shela kutkhur der chung chuan Abigail chuan akut chu azaya apa soyang chuan farthum chu a fartir ta a Thomas chuan a thu cham chu a uar sawa a opo chu a ring zwal sau pindan chung chu aron thim twal ni hian a sia a darthlalang atanga o lo chuak po chu adang lam to a Eleanor o ani to lo tar o thin rim dak o ani to in mol hle mai min ti bo theilo kumtam tak kalo to ati twara darthlalang an khuna blanket po chu aron che dar mai a thu cham chu a uar sawa ma se a khu chuan aron ti buai tlat a romol chu phor chuak vatin romola chuan a khu a alak son rual chuan thisena kai nuaya Abigail ril ru po chu apa khu chuan a ti buaya pa icha em ti in pan naya duma apa chuan theile theilavin rinbia chhungkha chwa san su aron ti man choka ma se atlai to reilote ti buai tu an nei zeu chu apoita ani darthlalang khuna blanket chu aron tla a en lo thei ta lo darthlalang a chuan Abigail tha alang lawa Thomas po alang lawa Eleanor Blackwood chu aron langa a hlau mel ema darthlalang atang chuan tal chwa tumin aron chum burbura anunga chuan bodang zong chu anron langbok Abigail chu a insum man lo nu ti pa ina pan naya Thomas chuan nilo Abigail ti ina awa ma se atlai to Abigailin ati swala shiat meu chuan atlai to darthlalang ami chuan kalome una nu min chwa zalena wangin atia athisen afar to a ven himna rimbial chunga changa achwa che khan phal takin le lamami chu achwa zalen ta ani ti chuan darthlalang chu tuifon ang mai hian aron phona Abigail kut ang chia kut chu aron ban chuak zula kutdang aron chuak le a chutiang zelin taksadang po aron chuak zela Abigail ang chia chu ama a aron ding ta zan mai le Thomas a beidong le hlaulu tuk chu nilo ti ina awmol mol ringota he hun hi hun rei takalo ngak to sin tuna chuan unaw nu ka mun ruak ilu ave angai ta ilut lawani chuan inu le midang zong hi an boral don ti in Abigail chu a thlema ma se apa chuan chemte chu ahum nget sawa ka fanu kha kalsan ro ti na aw twara ma se chu thil chuan a hlau to lo khang kum chung zong kha ka nga ka sin I thiam lawani hi ti thei nei to lo tuna chuan ka zalen to kha zan khan hlo tling ni la tuna hetiang buai na hi intong lawang ti in darthlalang atanga lo chuak chuan a chhuwa chala Abigail chuan angai na a shelo hle pa enge thleng enge soi omzia hi ti na pa chu azota apa chuan in thiam lo mel takhian ipian zan khan he thil hi phwar ka tuma ma se ka ti swal palawangin ka hlo chama darthlalang le lama ka tan tir taringot ani ti in a shilfia ta a ti chuan chu thil chuan Abigail dara chuan ronwanin ikala hunta a hanti a chu vele Thomas chuan chemte chu lekin dei mai han tuma ma se thachak tak hian chhuar lama apai leng dora na takin chhuara chuan a inso a alu athia ni khoshelavina omzui ngal
ipai na chan thei to lo che tu man an chan thei to lo che ti ba chuan darthlalang lama chuan a hnuk hnaya min chhuaro ti in Abigail chu a au twara ma se thla tum lo darthalanga anu hlau hmel chu awa hmu a she omati tak zeta chuta tak chuan apa thil ti dan kha she chuaka a cham pual chamte hlo a the kwal dan zong te kha a she thar wara aril ruwa chuan tuma neita anti swal ngeya ma se an hlo chamta ti na ni lo ti chu a she thara ti chuan tho email takin ole kakalang kadu than na ngein kakalang kanu le midang te an zale nanga ka baural don lo tero ani chuan min khala kakalange ma se kapa hi atop nan min mang tha ti ro a han ti a chu thil chuan Abigail po chu atha ave maya apa chu apan naya aladama ma se ni khwa a she to lo pa ti pa chuan avon be reng chem chu alaru zala apa chu aron meng diara thele theilo chuan tlan che turina shila ma se Abigail chuan ka tlan che don lo iti zo tak lo kha ka ti zo don ani atia ram huai chet ma chuan Abigail chuan akut chu azai thia athi sen chu ram huai oma tak chuan avata ta chuta chu thil chu a che ruaya ataksa chu darthlalang ke ang mai hian arita cheka engthil ngei ti in a che ruaya Abigail chuan keima ngein ka du thu ngein ka phuar che a ka thisen le ka du thlanna manga control thei ini ti ka shia a han tia chu thil chu aral ria ya ala toblo darthlalang dang ka zong le anga kalaukir le ang tiruai chung chuan a tham ral ta a darthalanga anu hmel chu a han ena anu hmela chuan be seina a hmu ma se lak chhuwa mai dan tura shelo anu chuan han ena engtin nge kalak chuang che u ti na zota ma se anu chuan a chang theilo a hnung lama apa theile theilawa che twal lam chu a han ena apa ena shedon ti she chuak thutin apa chu a kai thawa pa engtin nge kan chan chuang tia a zo chuan apa chuan ka shelo darthlalang chunga alak lu to hi hlo tling takalak chhuwa anum kala shelawa kan hlo cham le ani chuan ti ngaina om do don lawa kha thil bok kha kan ti le angai kan hlo tin chuan ram huai kha kan phuar hlen to anga inu te po an zalen thei mai thei ma se thinlunga hlauna chuan a hlo tlin theilo chu wanga nia ipian zan po khan ka hlo cham ni darthalanga email ka hmu khan min ti ma heng zong hi a thlen pha ani hi ti na changa anu be se na mail chu han ena Abigail chu ka hlo tling nge yang tia chong chuak sapin apa chu a kai thawa ati angzel chuan champwala chama hlo mang chuan rin biala siama athi sena fartir le a thom shang chu aril rulak pennan aron rinon renga ma se Abigail chuan hlo chama tumlo pindan chung boruak chu aron in thlaka darthalang chu tui ang bok chuan aron om le a ti chuan anu le midang zong chu an ron pen chuak ta ani apai na ti theilo chu kumsom pa ko hnuwa Abigail chuan a hlo tling ta a darthalang po chu darthalang satli ang chawani ta chumini ajang chuan Blackwood Chhungkaw chu limle zalen takin anom ta a apa po doctor ten adam sen turan soilok aya rei da yadama kumsang khat zariat somkwa panga thlasik lai na boral ta ani apa thuangin darthalang chu anin chunga a oman phal to lawa tu manan la lut lo boka adam chung zongin Abigail chu darthalanga a in en le to lo ma se zan tinin amu manga chuan darthalang ki ker ri le a o ngeya a hminga kautu o chu a shezia chinani atopta ole tunjuma tan chuan khati zong khani le ri phota minlo ngai thlak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zone I chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia